Thian thu thiang lim mi lo ngai thlang zohana bung som poruk chang som thum pathum heng thui in hnena ka soi to hi keima hian in thlamona turin khovela hian omin inom thin nima sela thlamuk takin omro ke in khovel ka ngam ta khovela hian omin in om thin ole kan pathian hian in hele christian te kan om dan turi a khrechiang mai chuang jon hele hian omin in om thin atiani he khovela hian in mitam takte hian in iso Christian ne na anron kir hian an be sei bera chu thlamona te mal som na te lim na te lom na te heng jong hi pathian in apek an be se an be se ya tin chu an nuna lo thleng tur pon an be se thin amaro chu an pom thei mia lo le an be se mia lo ma se thu dik thu tak kan nuna ron thleng thin chu Christian nun hi torna tanga in din chho tur le torna manga engani zirlai zirtur kan ni ti hi kan thengil fo thin ni ole torna te midangina min en niam na te mo tin chu ba ka min nol na te le ekovela thil fair lo tak te hi pathian in min kal san ta ti chin chiana sign ni lovin heng ang har sana te mo beidon na te midang te na engani min discriminate na heng ang chi lo thlen hian pathian kha kan hena ala omrenga pathian khan na la thokrenga ni ti tilang tu ani dai zok thuni ole pathian hian kan har sana sang te mithinga inen niam na sang te kanun ren la bo vekta sela kan thing nun chuan nuam jok mai the amar chu isu krista ang nu changkha kan nei the nga in arin omlo ani ole engwai nge torna hi christian nuna apoimo engwai nga torna te lo thlen thin enge christian nuna torna hian poimo ani le ti hi mitam takte zona ani a chan po har khop mai amaro chu pathian thua hianin aloziak na sai me mai ti teng loziak chiang maya chu zakopa bung khachang ni a khan ka unaw te u inrin na fiana chuan chelna asiam ti rian thlema tin reng in to hunin lomna hlira ngai ro ati tingeti thlema tin reng in to hunin inrin na fiana chuan chelna asiam thin lom ro u ati ni chu hedila hianin in tor chang hianin hi emo torna a hian lo lim ro ati reng lo inrin na fiana chuan chelna asiama thlema tin reng in to huna lomna hlira ngai ro ti torna a khan lom ro ti na ni lovin khan torna khan chelna ron siam ta chu chelna chu kan du ber tur ni awang khan lungai tur kan ni lo ti kha asoina mei ta ni ole engwang chun mo torna chu apoimo christian rin hi adik ngeyem tunai chuan a thang thazon authentic antiamo a authentic ngeyem adik ngeyem ti kha torna hianin aron proof thina aron fia thini ole jopakha han enta illa jopakha arina kha fi no mani christian tam berte roi chu kan rin hi fi ani lo proof ani lo ani jopakha mi felani a arinom a pathian atria pathian thu oini amai chu nasa takin aturani ti chu kan hmuwa pathian kha ati lung ni lo wang emo pathian la ka hel wang emo ati lo tur ati wang lam ni loin arin na kha ahlut ema wang le arin na manga zir chu turam wang khan jopakhan atuar mai chawni ti hi zirlai zir chu tur omani ole torna hian tharau lama puitlin na min hroi thinani rombunga chang thuma khan rombunga chang thuma tanga changa akhan ti hian tia chen chu ti chau chu ni lovin kan hremna po lomin omangu hremna chuan chelna asiama chelna chuan hriat fiani asiama hriat fiani chuan beisen asiam ti kan hresia tin tharau thenglim kan hena min pe khan pathian hmaina chu kan thilung a le to awangin beisen chuan ati mual pholowa kan ra chaklo lai te kan a hun te increase chu mi sual te tan lo thi to ani ti chelna chuan hriat fiani asiama hriat fiani chuan beisena ati poi mo kho mai torna chuan chelna chuan nung chang aron siam thi chu nung chang chuan beisena aron siam thina christian puitling tharawlam puitling ni turian shortcut omlo mo pumpel omlo reng torna omlo chuan rin hi apon la nge ni tin kan tor lo chuanin kan tharaw nu ni achak lo thini chuwang chuanin pathian hian kan torna te hi rang ka chak meya an rowa aron thiang lima aron fim ta ang khan
min ti chetur ni lovin heng tor na te min thli fim tu zokin kanuna ron thlen a phal fo thini kan hena a ron thlen ni lovin ron thlen a phal thin ni tin tor na hian Christian hena min nuk nai thin ni Philippi bung thum chang so ma khan chu kan wa Philippi bung thum chang so ma khanin athina an puya thin ama hena a thole na thil ti theina nen atuana te tom puina nen kan riat theina na ti atuana tom puina nen Isu Krista torna tom pui tu kan ni hian ani na taka chu nan ti thina papa kha chu nu puya su na mi khan ron nem an tuma a hena soi chu nge kan ti chuan in nu pui te in sun ve ma chun min nem su ti chu tiang che chuan torna hi kan tor ve phot lo chun Christian hen kan thleng thela chu Christa khan na sa takin kan ta na lo tor to wa khan tuar khan an experience in ang mang khan in neina ron thleng thini ani na taka chon tong trai na tam taki kan nom sak na hmuna ni lovin kan nat na hmuna kan tor na hmuna aron piang chok thina testimony tam takhi mitui ne na ron lang chuak ani thina nuam kan ti na hmuna te mo kan lim na hmuna te testimony alo thleng tak thelo mas kan tra na mitui kar a hian testimony alo thleng thina ni chuwang jon Christian nei tak tu chuan mishing te hen kan tor ve ngai thina ni ole Hmuhsit kan to na hmun mo endong kan hlona hey discrimination antita achuchu heng ang entina Christian kan ni na hmuna te miten min enhran te kan tok ta tin he tilai kan rin na vain then te chuan in min kom du lo ta thalai pe chuan thang thara te po hian om tam view in karinga mi then khachu zun in ve du lo wa thian te tiang an ti ve du lo chu tiang bok chuan nu ho zinga po mi ten rel ve du lo mi chan chin chelam ten soi ve du lo khata ta khan mirang te khan min enhrang du khop mai mi ti tiang kan ti ve du lo te hen min enhrang thinani ama ro chu mirang ten min enhran chi hian kan ni na dik tak aron langa chu chuan rinalama min cher khiam thini Isu Krista zuina hian ani na taka chuan aron kentel nge chu nol na le enhran na hi aron kentel nge meni Krista mi om to Krista du anga om to chuan thenom kho venga te chungle khatte zinga po nok ti kha hlo a ol em meni zon bung som panga chang som pare ta han chu lo soilok le dim diam to maya pathian hian in Bible en kima soi ka ti thinga khovelin a huat cheu chuan a huat ma cheu point keima mi huat ti in hrie nangni khovel mi ni ula khovelin ama ami mangai tur khovel mi in ni silawa khovel mi ka thlan chu azok cheu wain khovelin a huat cheu ani ati khovelin a huat ma cheu khan min hoto a engting ati khovel mi ka thlan chu cheu wang khan khovelin a huat cheu ni ti hetilai ten min enhranga min huata mo an laka tanga sang dei tura mindu hian abul bera chuan Isu Krista thlan kan ni awang hian discriminate enhran kha kan tok ta thirani kan rin na a hian mirang tenen kan dang lam dewa hey mizo Christian te hi mirang te rin na fiam thu thona na man kan ching khop maya tlema rin na sang deu chu an rin na manga fiam thu in tho te kan ching thina a thalo khop maya he ang hi kan ti mi lo turani a chan chu heng tor na mang te hian pathian chuan ami te hi athlamuan thina pathian mi ina an au chan an room chan ni hi alom em ni chuwang chuan mirang te rin te fiam thu thonan te le nui za siam na tan te kan mang tur ni lo an rin chu kan rin nen alo la in ang ve lo ani po in khang kha an kan rin nen ala in ang chi lo pathian thu dik mulo ne kan phiat pon nui zat na te en khan na te Hmuhsit na te atel thiang lo ni Isu Krista minga wanga min enhran chi hian pathian lalram nei tu te pathian lalram mi le sa te kan ni a chuwang chon he khovel mi te kan ni ve lo ti entir tu ani a chuwang chon he khovel mi te approve he khovel mi te pom ni lovin van lam pom kan ni jok ti hi hre te ole tir ko pol kha han ngei tu taila pol kha sa kho ruai tu ten an du lo an nola mo sarkar lam la khan ta ni na an khunga tin mi fing tak amma ka thian ati thei tur mi fing tak ama ang boka mi intellectual te khan anui za bura an siam thina mo ma se pola khan kha torna le Krista awa torna le hreomna ala lo Krista wang a torna kha lomna a chal jok thini chuwang chon mi tena en khana discriminate kan tok chang hin pathian lal ram mi le sa pathian khole tuite kan ni ti en tir tu ani ti hi hriat atana tha em ni tin midang min en khan chia hian Isu Krista du zong anung thei turin kan nun hi cher riamin ala om thini tu te po hian
min mangai tu te min du sak tu te chu kan mangai let ve thei ma se Isu Krista ang ati du da tu asoi che tu enhran tu te mangai let ve thei tu chon tu te moina min hnol ve photangai khate min hnol che khan va holet ve lawa Isu Krista anga wang mangai let ve kan zir che khan Isu Krista ti anga ti ve Isu Krista nungzui tu te kan ni ve ti na ni ta ni chu wangchon midang te hnol te midang te enhran te kan to chi hian pathian ina mindu anga nung thei turin keima nia hian zirlai aron in chop tran chi atinani atinge pathian khan Isu Krista an khan tinge ti email ma te chu mangai la ti du da tu te chu tong try sakro ati khan nun thleng tu chon ti du da tu kan mamolom tro mail ma min en tu kan mamo a min en rang tu kan mu alom chu wang chon heng in en khana te midang te hnol ni na te hian nge min thlan tin tlom na nuna min hruaya achapau theilo mi en khani jon achapau ar theilo ran kan tlom ngoi meni to mi kom du lo ni te tu te mo chung te ni du lo te hen mo kan tlom ngoi meni ma se khata ka pathia ni na chapau na ai zir chuak tur min du tu tlom na khani ta ni tin kha khan khak na ni lovin mirang te va mangai let vena a khan min hruai lu ta phubalak na ai chon pathian khongai na khan min hruai thin ni chu wang chuanin discrimination kan ti mirang en khan na te himo apai mo na chu pathian mang na maklu tukle mishing te khiat ve thiam phak lo zirlai zir theitura step ma saber pen nani lu isai bung somnga pathum changthum velin sia chon Isu Krista kha Hmuhsita om tur te mirangin an hnol tur te mishing te hnol ani tur te alo zek dim to mai ni chu atakin Isu Krista khan ron thleng deka an hnola an Hmuhsita an en rang ani ase kha Isu Krista chon apal tlang vek mai ni tin mirang te hnol ni na chen ka soi dong khan chapo na nun hi achu ke thin ni achan chumo mirang ten min hnol che hian kan mishing puite pompuina an approve kan mamo lo chu ai chon pathian chatuan pa pompuina kan mamo zo ka ni ti kha min zirtir ta a Isu Krista khan ngai to ve teu akhwa ama selena khwa khan an hnola sakhar hoi tu ten an hnol boka achang phechon azirtir te khan an hnola an ring hlel thin ni ma se chu ti lai reng po chon apa wan mi la ka khan arin om reng thawani ole nol ni na hian pathian ina kanuna tum purpose anei wa muthiam thei tur khan min tan pui thinani Davida kha a unaw ten an hnola an du lo Davida kha an unaw jing a tora thalo khovel mi te ngai dana chuan waisen tur pon lo ma se pathian ina thlang tat mai ni ma se pathian thana le pathian ina a purpose anuna tuma nei mutur chona unaw te khanin an reject ve photangai chu tiang bok chuan Josepha kha han ngei tole tal a unaw te zong khan an du lova an thi ka sala an khalani chu tiang bok chuan Mosia po kha ammi ten an hnol ve thoni o promotion e khovela kai sana kan chan ma chi hian hnol kan ni du ni mi te du lo mi te hnol kan ni do ta hian khovel mi te hmuah po kai sana ron thleng du khop mai pathian a phei chon ani le zol ani pathian chuan hnol ni na hi ha raw lama le ril ru lama chak thei tur le a puitling thei turin man ru aron mang thiama tin thiang lim turin kan nun kha aron cher thina tin hruai tu ni na ngat phei chon mo phurna kan lak na konga zirlai ro pui takmin pethin midang te hnol ni te midang te du lo ni na te hi lalpan man ro mang thini ke hi zirlai ka zir chua chiang mai chu pumruwa ka len lo ni pumruwa ka len lo wan mi te hian ka thave tok ka tling ve tok ka fel ve tok ti an pom don chuan ataka kalan tir phot angai thin ma se hian kanuna chelna ron lan tira katlom om lo emai kawati om tho em hemi te wang hian ka in hnuk niam ngai lo wang ti hi keima aron om pha ani mi te ang pumro lian pui te ni ve tai lo voina karil ru chang ang mo karil ru ngeni I ka beidon du lo nang hi ka nei phakher in ka ring lo ani chu wang chuan nol ni na hi man ro thazo ka aron thleng thi ani ole Christian te nuna chuanin lo thleng fo thin chu dik lo taka pu na hi ron thleng du em mai ni petera thon khata khanin bung ni chang som pakwa khan bung ni chang som pakwa mi in pathian rian awangin tuar lo tur tuarin lungai na atuar ram chuan chu pathian lom zong takani siati
henuna hian fair lo takin minan an lo nol to chem inuna fair lo takin ro an lo rel ve tem ma se chu tiang intingeti ator chi khan lungain atur ram khan chu pathian lom zong takani siati ole pathian ro rel na dikle fel hi ti khotlai ni ta sela pathian a ilarin omreng thongem pathian hena idil thin te kangun dei ngei tora taksadam na te inchung ko boruak te nangma nun thrim po han ngei tola pathian hena idil thina tor ma se kha pathian ro rel kha delay ti khomonita sela pathian ilaring thongem chu wang chun alom pathian hian atang chon fair lo ta ka thleng tur te hian pathian in aphal sak thin josepha han ngei tu talan china ka soi tong khan dik lo ta ka pu ani a fair lo ta kin tan ina khung ani a josepha na thil lo thleng reng reng kha a fair lo tluan chho zak mai ni ma se chu ti reng lai chon arin om na kha voi khat ma a lo lo wa arin om renga chu tak chu lo mina dik lo ta ka min pu a fair lo ta ka kan no thil lo thlena kan chan tur kan chan lawa kan chan lo tur te kan chana kan phuang tok choi mo te kan hlo lo chi hian tunge kan ni aron lang thin kan du anga piang kan nei chon kan tunge kan ni alang chuak thelo ma se fair lo ta ka pu te kan hian tunge kan ni aron lang chuak chau thin ani tin fair lo ta ka kan mishing pui te na ro min rel sakhian pathian ro rena dikle fel kan ngai thina chu chuan pathian min nei tir thin ani ole pathian hian experience kan ton riat mang hian kan nu na cher thina torna chuan ringa min zir tira midangte enhran na khan tunge kan ni ti miron lan tira midangte hnol na hian tlom na nun min zir tira fair lo taka kan chunga thila lo thlen chang hian fair taka ti thin pathian a rin a ngaturin min pui thine chu wang chuan khang ang zong zong inuna har sanat te fair lo taka ti na te hnol na te enhran te ito chang khan i hret reng tu chu pathian ang nung chang nei turin a cher che a thlaraw lama puitling ni turin a cher che a chu chuan chatuan nun nei tlak turin a cher che ni khang ang zong zong kanuna aron thlen lo chuan he hring nu ni chumo ruak mai ni saruak mai ni chu wang chuan khang ang inuna aron thlen chang khan hreom ti su hlau su nol ni na te bo phatsan na te aron thlen hian Kristan nun nei turin hengin min thleng chu wang he khovela hreom kan ti tam ber hi chu mi puitling ni turam min cher tu ani ole khang ang kha ilo tong ve to em bedong lo la lalpa thlir tlat la inun lalpan a cher hria manga van nun nei tlak chatu nei nun nei tlak turin a cher don cheni lalpan man min som ve ro se amen